Nisomni pakhat November zana chuan Aiduzawl khua mipui te chuan zandang ang thavin mani in lum thewa tui taka mu in thlawang takin an oma atuk zing jan khua alovara ti chuan Aiduzawl khua po tu dang ang thavin an han tho sang sanga mani se muala an ti tur te an han te sang sanga chutia an mup lai chuan an khuchen rabung khua ten nimin maya mithi kumkomi naupang an nei awangin an chung le kha then rwal te chuan khohar chung te len pui tur le hnem turin an khuchen rabung lampan chuan pikapin an kalta a chutia thil tha ti tuma an khuchen an pan chu thi nein an chunga ro rel ta zok ani amakani kan malam hun hi kan vashalo tak em chutia lungmang taka an tlan lai chuan a motor brake chu a fail ta a an tumram le be se zok rabung lama kaltalo chuan kongthlang lama an tlata vona ngau parod metal road a an motor nen chuan an tlathata a rapthlak in abalung chhiatnak tak em Khozol district bursa pusi silal chuang ki mana chuan Vawiin khan tukindar college an vevela pickup accident awanga Aiduzawl kho mipuruk boral le hliam twar mi som pakhate chu rabunga kalina tlo ruangte puani na tuama an chung te hna ralna alhan ba ka hliam twar te tlo in kan na poisa fai alhan ani tukindar college an vevel khan Aiduzawl atanga rabunga mithi vui tura kalte chuan an chuan na pickup motor chu kong laka accident atok ti an han sha a he chhiatna a hian van duai thlak takin mi parukin nunna an chana hliam twar mi som pakhat an omboka mithi le hliam twar te hi rabunga lak phengal an ni a hliam twar zinga mi paria te chu Aizola river an ni a din hun ngei to an nual ani chhiato thurshiat ani vele hiang Khozol district borsap pusi silal chuang ki male additional DC pula ro hlu ate chuan Khozol atangin rabung an pan ngala rabung primary health center hliam omte tlo in sang khat thewina kana rabung wai mi hola accident awanga boral te an da na potlo in mithi chung te hna ral na poisa sang thum theu alan bok hemi ba ka hian rabung le Aiduzawl VC te hna atula pianga manturin sanga le sir pulim panga ve alan bok Khozol DC chuan chiatok te ator pui thu soim atulna pianga theitop chua in huam thu asoi boka Aizola river te phurthlak dan tur chung changa rabung le Aiduzawl VC te nen ro manna an siam thongal bokani borsap le additional DC te hi Khozol atangin pu H laram enga sub deputy commissioner le DC officer thokchen khatten an troi omani